Hei vawiin ni 12 December 2025 hi kan nupa inneih cham kum ngana a lo nia. Anniversary kan lawm dawn a hei cake kan zei dawn a hei thingpui ka siam sak a hei uai uai ka ei ang a heta hi mi pawh hi pik tha khawp a vawngsa ka ngah lo mai a anniversary tura kan pik dawn a kan hnar te hi na vek tawh maw chu hei kinah hei cake kan zei dawn a ni. Umm hei cake kan zei dawn a kan nupa pawl hei hian kan zei dawn hei hi umm ngawr ngawr kan vuan dun ang nakin a a chuanin kan nupa in cake kan zei dawn a umm hei maw thei em tihian cake kan zei dawn a ni hei kan nupa inneih chang umm khua vawt lutuk a. In mu thei maw hei. Chem te chu a lian lo deuh te ka rawn ti ve. A te kan nei lo lo a te a hlai lo vek. Hei anniversary. Eee cake lei hi. A khawng vek a mi. Khawng e. A vawt lutuk a nia. Kan nupa anniversary tih hian kan hmang a nih hi. Bye bye ule. Bye bye hei lang ve la hei. Na umm. Aw hei han barh ve ila ti hian hei anniversary cake umm umm hei pawh umm kan hnap te dak dawn lo an hre tang lutuk a hei umm vawiin chu hei hre tang deuhin kan nupa in kan hmang ve a nih hi.